ole thon thu kan ngai thak main thu ma toy te han nei lokila diploma in medical laboratory technology zirdu te tan Academy of Paramedical Technology APT government approved thap tui khuat lang upper republic rota admission kan hong meka si thi tamlo wangin ron pan ve chur teu zirna mai pialama kumtin in sports free clinic te nei pui thin ania tin study tour ba ka scholarship deal sakthin ani bok manuala practical ti puyan ni pialama khol changkang tak kan nei boke zo kholama omte tan po online in kan deal sakthei rengani ki kan huang khian screen a phone number kan tar lange lowanga event chur teu vo big pasal tha ngur ne zova ziak tu Vincent Pachuaw bung som thum le pani na ngur ne zova ten kot chu an thlen chuan an thian te chu an lo thap towa ngur a chuan langwal somma tha zet in da tha to a hupur oman nilo tu man zol buka hriam an ria lu pui lo boka tun hun hi hup hun takani atia than ranga chuan ole kan mi nga ti an ron thleng ta boka kho chung lam kan pan nga lang mi somnga velin zol buk malama tan mun kan remanga zol buk nung lama mi somni velin bangsa thla chhuwa kan ompal ta kin kan lo chang bok donani asir tona mi somni ve kan ombokanga alabang zongin kan thiante arem dan dana puiturin an hnunga kan lo veng donani ti chuan lal ina mi pathum vel kan lut bokang ati chara rodang rel na hun nani to lo boka keiter walte chuan ma ruain khochung chu andai lut ta ani zolbu kan thlen chuan than rang ruam man angin tan mun chu an rem zunga anin peita mo tia keiter wal ho tupa kol lian chuan mei cher lian thatel tol chu zolbuk chunga vom lutin kham sang tlangwal te kan tho khal chewania thoru le antia thalfang chu kap chu ngal zot bok a mei cher vom lu awang khan zolbuk chung chu engemo chen a mu theya mongkon khuwa te hian hetianga an mirun te zolbuka thingbung aya mei cher vom lu an ching hian apui thui viau thin rengani kham sang tlangwal te po an ron tho chuak phaka thalfang an don ngal zela wangin tho chua chu a him lo hle run to laya mutlat thu la heksu silai puak thom ala chi lo wangin an thom po chu annal lu tukri lem lo keiter walte chuan bo bel bo lutin an thalfang chu an chu a zot maya an thel du der box silo kham sang tlangwal te chu an eu ora an thal top zel mayani runan tok ti chu hrema se belet vena hun an neiri tlat lo kham sang walu pa chuan akilama tol khom turin an aw tangota chu po chu a him chuang lo hle amor tonga umte chuan thalfang an dong nal zel thowa muamda empo aral ma in tam tak an tluto ani hetila hian ngura le ral poraba ka porluai te chu kham sang lal in chunga lutin khumamu lal chu an phi thon nola ngura chuan mani lu sei puide ti chiat nan chidang te tan rual pui itum vemo tin abeng ngal thor mai lal fa patlang wal chuak hlot chu ron tho chuak ve in tu tenge in ni lal in chung zana po nei lova mi mutui lai min han kai har ve chu rem lovin in chuak top lovang atipang panga por luai chuan a chi pa lo chum buru mai kuthak no rangai to lo chuata chuan tluthan nokin ni khor helovin a thal zui tareng maya chuta lal chuan vin zet hian ka in chunga kutmin thak vemo lal kol sai hi tunge kani min hrechiang lo devani ati ngat maya ral pora chuan tungei ni chu kan chiang lutuk mi nei otangai tuana dik lo mang thin lal ver ther takeni i pasal thapa thum ron tir chua te po kha anau te nenan phu tok hremna pek ve kan ni mong kon khuwa te thil chu pui chi kan ni lem lovasin atia lal kol sai chu ameng kok mai silai puak thoma hriat lo wangin runan tok mek ti chu a hre hau lova adin mun chu thalem lo ti po a hria atlangwal te ko chuana ta na ti ni nge turani a o chu han rin zual savin
tu te po ni ula helai chu kham sang lal in chung ani ke hilal kani bok nang ni nam chom kut bol lo khan min tok hlek to suang cheu atilang langa ngura chuan I rol ilarin lo ma mani kha khati sep te chuan zolbu kai tlangwal te I kokal theina ngei om zera nui hak pa in natia lalkol sai chuan nungdama ka khuai chua san in du chuan tuna chuang ngal thuai ro katlangwal te hian ka thoman rengei don sia alati ve khar khara porluai chuan puitur chatlangwal inei karing to lo om chunte point kut lukhumin tlom thuan au chua pui mek ta veang alo tia lalkol sai chuan porluai thil soi chu oi lo na samaya do thu phua chop ma vauzam chi kani tlat lo atia chuti lai chuan khumpui lama tang hian nulala no pang tak mel thazet mai hiron chuakin ngura chuan lo mu ve ngal thuain lal fanu ani aring dewa ma se nula mela chuan nui melek lek hi alang tlat mai si a en reng lai chuan ron pan nain lalkol sai hnena tuna chuan ka hun a thleng ve ta he hun hi lom kalo nga ngar chu nanga mei mai tur kanilo engti kai mo chuan ingam lo ilama chonang ka ti thin kha ila hria ang chumo atia lalkol sai chuan nang mei chia kharon inrol ve hleksu alo tivin lurmaya ral pora chuan lalpa tia ko thlak poini nek lo hi he nula hi adu lo chung I me ta ni hruai lui te na ni nge yanga I khosak dana tang hian lal ni tla kinilo tuna tang chuan I huna top ta aron ti ve ta mia mai lalkol sai chu nui hak haka te chai che hian I du thu sam vel mai ani chu kalal na pai thaturin tunge nia in hriat reng chu le I har chiang lovani jok lo mo atia ral pora chuan nang the thatur hian tu ma ni angai lo ka kut vai voi khata tok alo ti mak maya nulala chu porluai bula thamwan mel zetina ding mak to mai chuti lai chuan zolbuk lam thom po chu ana ve tan ta deu reivak lova phei chuan zolbuk ka kange tilau lau thoman threta a lalkol sai chu ameng phok le ngura chuan do tin mi kan vau ve mai ngai lo nang hian ka salui owangin poi ho thlenga thurwal puya min runi tumvel khanglang ani tiro I thei chi em kan thriang chu nang ma ngein ahun main ilal na chu I phet thladon ta ni hi atia lalkol sai point soi mai turar he to lovani yang thinrim takina ngoi reng ringot apasal tharin rol ber te mual kanglama tir zo ve kha ain chian nu no le khuwa pasal thati tla ka nei to me ulo ani chun la chu dam lo na wangin khuma athu chuak pe tro kani chau mai si adin mun chu om lo ta via vani porluaina chum thluk lalfa pa kha ron har vele to in kapa kha khoi leksu aron tia porluaya chuan ila trong thei ka ti le nai thut aruala man beta choi nola bangden naran mang mia mai chu lal in bang thumbo kai soi bo ta thuale ngat po chuana dol me ulo pon lama lalfa pa chu bang ne nan let chuak dun hol maya dalkol saya ron rak ve that ka fa pa kut I thak ve mo in reve don khop atia ral por chuan inin om hle mai kati he hi chantok tile akut vai chua pop chu arwala dalkol sai chu a rok domina thing hal nok makti mel takna meng phok em le ngal a rok a hup na tang chuan thi senaron pu chuak tuam thuama reilo te a sir tluk tangut mai porluai chuan lalfa pa po khan zui ve ngal ro se kapa phuba ka ngai vene telaron ti khanglang palange buaile theina turang che chu zuwa lowa thaberan ti khamo ti in midangina an chan main lalfa pawom chua ta khapan nain alo in so fu de unge ni atlang na nga ya alo lalet reng maya ipa chu phak tumang cheo tile alwa hlap an rual rop mai chu aluru ke ri chu aring khop mai lalin laman chin felta ka chuan ral pora chuan nula hena nula engtia omzel ngei tum I chanchin hriat chian po chak om hle mai
tuna ero kan thian te chin ngai ven masak phot angai don sia khoi dang ma kal lovin heta hian lo om tlatang che tin zolbuk lam chu an pana zolbuk lam ero kham sang tlangwal te tan achunga om rengai na om to hek lo le an tluhnem to bok si an wal upa chuan inral thuam khalo lek niam ro kan ron chuak do ne atia in du le ron chuak ula ni mayelom in ron chua do na wa in thu thuamin om tirin tum khang lan chu le ron chuak lo top ma ula poi kan ti hlek lo ve por sang a chuan lo tia an nui hak belet ve turin hun le mun an nei hlol lo awangin an ma ni ron lu chil tu te chu hliam chete nei po an la om ve lo wani zolbuk chung la chu kang al na sa to ema mei khu chu achung lama alu hnem to bok si ne mei khu ha ka thi du lo tan chuan eng po tor huama ron chua top bak chu kong danga tlat lo wani chu ta ron chuak phak phakin athen te phei chuan mei khu chun hak man ti riat takin an khu borom bora a chuang ma sa piang chu lo din tlar tir ngal zelin an ron chua kim meu chuan mi som thari tha er or ba kan ni om lo ve ron chuak ve theilo nukla thla chia silo pu an om nual nge yang chung ho wala chuak tura zolbuk chung lu le chu thil a thlak tak ani to tlat zolbuk chung al enga wang chuan tual vel chu lang chiang hle a than ranga chuan kham sang tlangwalin pe de chu an la tam tham deuh ti in phuar vek turin na ti ya mual kang tlangwal de chuan phur jetin an phuar ngal mol maya tlema lu lul deuh te chu an pet rile tok thin an ti nek chungin khuwa po aron war vele ta a silai voi khat ma met puak lovin an run hlo tling der mai manin chui pal an omani chuan chung ho chu liam kol ve teu ber an ni ome then khat phei chu feipo kho chuak lo le thalfang po chua ve loan om nual bok zolbuka kan na sa deuh ta ka chuan tuala om reng chi ani lova lalin tuala ma in sonin chuti lai chuan mun ran atangin mang ang tre thom le tap roi thom aron chuak le ta a zan lama an chen an ron hu ve chia ti than rang ate ho chuan an threthiam mai ani kham sang tlangwal te eroin a om zian riat velo wangin an hoi hai hle veng mor lam dewa om te phei chuan run an tok ti po an khelo an zolbuk chung zona mei khuan mu chuan mak tin an thlir reng a ringot than rang a chulal in lu ka ron ding chuakin ka thu choi hingun takin lo ngai thlang cheu ke hi than ranga mong kon khotui tlan kani in lal ruwa manaten om takwanga he thil hi thleng ani seifa te hi in taya in ngur tham kan om lo tran ruali tum zo kang u kan ti mek lain poi nam te thurual puya kan khuwa run tumin mala meka amalak na hlotlin tak main kan khet suak man hlawa in tan po chu van nei na zo kani in lal che tumdani khodangin an riat vai chuan doron in ni ngal do na tuna hian in chana dum lo zok nge yang atia kham sang wal upa chuan atlang wal te point kan riat velo lai nang nin in lo khedai hi oi har takani inin soi thiam na mai ani ti hai ruala ni love aron tia an thum hak than ranga chuan nang ni khuwa ang lekhi chan om lova run thamin ni lo chan thatak wang lo chuan mong kon tlangwal te khodang laka riam choi mai mi kan ni love in pasal thale tlangwal enge moza mual kanga kan sajuk ki phir lu min chu tumin in lalin aron tir ti te poi in repek lowang mo ati mia maya kham sang wal upa po chuan a chang to lovani an lal ber athi to bok ne an ti tur zo fela in ngain ngura chu kham sang tlangwal te ma chuan han ding chuaka in lal chuan aswa swal na chun zom thei to don lova tu ma ran hnung zui ve lowang cheu dik na hi atira lang mai lo ma sela anget ve ngai lo wangin lan chua huna nei le nge thi in lal dik lo na mu kanin phuba ti lamte ngai tua lek suang cheu midik lo te ma chon tur hian ngur ne zo wa hi engtik lai point ka in pe reng ti in hedon nia dik na lama in trang ani ero chuan in lam trang ka ni rengam khuwa hi kan chua san do na pungbom soma min ron te kha in tum ngotange kan ti du lo ti turin min nor lui lo ula in tana thazok nge yang atia
asoi zo rual chuan kham sang tlangwal te zinga tang chuan a phong chel tu ni hi chuan huai sen ber hi kan ang thei via vania tu emo hi ana ron ti zau maya por sang a chuan tunge kha kha idu chuan a phong hi han chel ve thung ta che huai sen ber chui ang ve theiam ti kan hrem mayang chu tin kham sang tlangwal te din khom na lam chu apana chu tianga kamron thlau tu chu riat ngei tumin abi uluk her mai chu tia mal mala abi kwal den lai chuan pakhat chuan ka kut phuar nei han phella i huai sen le sen lo chu kalo fiang che aron tia por sang a chu han kuk ra in chu pa chu a phi chuaka a kut phuar na chu zai cha sakin kut long in nge riam ne a se in kanin se zok don em ni nge nia kadit fil pak zok don che em moni le atia minang de chuan ngoi rengin an thir thap ringot than rang a chuan pora iti tur chu zo fel thuai tumte aron tia por sang a chu nui sukin mual kang tlangwal pakhat chempui chu lak sakin ama chhon tur pa chu apek ngata pe in khaile min fia chu han tum ta che ti thum ta tin pen thum vela han nung tola a chem phek chuan amal pui chu avori thlara chu ta kham sang tlangwal chu ron zuang phei zokin a chem chu avai thlapua ta por sang a chu tlem lo tol soni nain her zawa chu pa chem ron vai chuan a ron thoi thathuak mai ain siam rem le ma chuan a kut chu avai phengal zoka chu pa nungjang churi thlorin boruak a de phei zok por sang ala chuan a du tok mai lova a chem chu vai non zok zokin a ri kin a ri thlor maya chu pa chu rak thatin a eu zui ngong mai ani a ri kin an ri talui maya chu chuan por sang a chu ati phur tul mai si abe pui pa chu tlan hualin arem lai a chem phek chuan a hlap ri thlora du tok anga meu chuan chu pa nungjang le mal pui vel chu a sen vual tut mai ani por sang a chuan a mi ma chhon pa chu nep ati devani yang midang he pa chok the hi in om lovem ni a tor hi ma ni chawa tora tan chuan a thip ma ani ati nui sunga chang tua nei tak lova chuan a top nan ti niom farhanin chu pa nungjang chu thuk vak lova tai kak sakina kal santa a kham sang tlangwal te tan ti theidang om to hek lo le an ngoi thap ral pora ronding chuak vele in mi pui pung khom an tam to bok nen hoi kwal masate te in khaile nu ho le nula te khan kar ko kan ei tur faisa han khon khom thuai ula kan kalbo thuai in du chuan in man mo dewangai ti na ani dik takaro relani chuan do dal ngam to ang cheu lalro rel dik lo tuar tu ber chu mi pui te bok kan ni thin ti ria ula lalle upare ti ang zong hi poma zom vek turani lo ti hi vong tla dang cheu tuna thil thleng poi du lo thein ni line in du lo na tilanga min om lova in doi zep nara in seng ta ni hi sala tu ma kan kai ho don lo chewa in po kan hal lovang atia nu ho le nu la te chu in kina lut kwalin faisan khona reilo te an khonsa chu lal tua laron choi chuakin ngura te ho po chuan rang takalo lak sakin chumi nu loka khuwa chu an chua santa ani an chua nuwa chuan mi puite chuan an tlangwal te phuar na chu phel sak thua in a then chu lal in an tlan luta lal in bang lo tla huau mai le an lal te pa faruang chu mungal in an thin rim hle ti thei an nei si lo chuan ati thin rim zual ni in nalang pakhat chuan pasal tha te om lo lai kher an ron che ta wangin kan tan hun tha om vengang lovani atia pakhat thung chuan kan pasal tha te po an da tha to ani mel kha an soi vek kha atia an ngoi zui thap mayani ngura te po kar konga an ria zak nuwa mual kang chu an thleng le ta a lal ngur le an walu pa hnu na chuan lom takalo dong songin anin lom thom po atha kher mai chuti lai chuan ripa an khung sur pui pasal tha pani rum wungale bong se chu an lo rak beng cheng ve le maya ngura chuan hei en kol boy thakin an lo omem atia lal chuan om than lo ve walu pa hian vil ne boka ngai mo omin an om ka helem lo atia ngura chuan alom om lavani chu
an chung chang po rel zui nga lila tha ang alo tia lal chuan buai thlak om hleinem in thla hrun na tur engma omlo ti ha thlak ma ni hleilo alo tia atlangwal te chu trin tir nuwa lal in chunga pen lutin tlangau pa chuan lalpa thlathum bel chu alo hun chhuwa saka ama chu in masa bera ala tang zui porluayan chen na man a om ma an tlom ngal thu lo soin a phun zui nuwa maya lal le khon bol upa te ero chuan an chin chu an hret chiang chak sau maya ni porsang chuan an zo non tak seka wangin porluai tong le maina soi khalta a an soi tak mai chu a soi thiam ba ka thubel anei zeu bok ne ngai no man tilutuk chuan ka hau in an mela an vai bel pakna chang ria po an omlo a han soi zo meu chuan zo bel le chuang tur po an hrelowa a soi chip chiarin a soi ngai nom viau bok sia upa pakhat chuan thili soi thiam hle mai dot po soila kan oi vek don ani kha aron tinui chuaka porsang ala chuan ka phua chop vek ani kha ka soi alo tia chu po thudik nge dot ti an hre chuang bok si lova an mel ral ringot lalngur hle chuan in ha pha ta viau chuan karinga amai ro chu ngura tong kam kha zui ta ila surpui pasal thate kan kol rei lutuk chuan an chin bi tur te an ron lang har to in karing lova sotianga an ron hu so chuan thila dik lo pal thei tlat atia than ranga chuan ngura chu mel zok pa in ruam han lok sa anei le nei lo a han zo ta ngura chuan ruam han na em po ka nei lo an ni ho hruai son an khuwa pan le ila an lalpa zil hau legila tok mai in ka ria atia porluai chuan chu tiang chu nuam chi an tlangwal te ron por nge sela lo hlap dar vekila chu ai thil chak chu omlo atia lalle upa pakhat chuan chak zong awahanin angai lo vele aron ti bawa an thum zui hak mai chol khomuang ei lovina tuk thuan bar kham nu rei lo te ya mong kon tlangwal te chu sur pui pasal tha pahni le tlangwal pali te phuar chungin an chuak ta a nalngur len tlangwal somni vel talin zui vero se ati tlat awangin an zui ve bok kar konga zan thuman ria nu zan ria bar hun lai velin kot chu an thlenga chol muang lova khochung lu tlangin zan ria bar lai vel ani bok nen tuala mi hmu tur an om lem lo mong kon tlangwal te chu an ti thin dan pa ngain lal in hnai lam che vela chuan bi bole ta vek maya walu pale than ranga te chuan sur pui pasal than phuar te chu lal ina lu puin lu po di lem lowalut an ni bok nen lal chung kwa an cho ei lai po chu an ron hoi thap mai walu pa nu na chuan in mel chiat lai ani mo man mo hau lo khan puar takin han bar phot mai teu hetilaya hian kan lo ngak don cheunia tin amel uluk hle maya chutiang kara chuan lalpa tan po rei tak thut chi ni to hek lo le du tok thuain akutte ati fai nuwa wal upa nuna te omna lama chuan a pheya apasal tha te pahni an mu chiang thut mai chu phujokin enge thil omzia ati he ho maya makati hle ti chu a mela hai ruala ni lo pasal tha rum vungan tong chu atum lai takin ngura chuan i pasal tha te an ban hau lo tur ban tir tumin mual kangi pantira i thil tumi ban san ngal tur khil tur chain i pasal tha te kan ron chom ho sak che ani hi ati fia fak maya athu ria chuan ati phujok mai nge lal chuan engtin mo nangni hian thumin pe angamo tu tengei ni renga ka thil ti tura ron inrol ngam chu in huai sen hle mai ka ti tin alom lo na samaya walu pa nu na chuan tu tenge kan ni apoimo berlo ilarhe don tho nangle ikho himna ta na poimo jok chu i thil ti tumban san hi ani i tum lui zela ni chuan inun na ba ka i khuwa thleng hian tuarang chu du sak takin ka hilok che ani atia sur puilal chuan han ner deu sak pa in eng chunge ti tuma min thriat reng chule athu hima lal kania min za ve deu hlek ta cheu
zil ngai lo fang maya khatia ring hal mok turem ni aron tia than ranga chuan irol kharin chiam du su itlang walte lau ni la in chung kan ron rap hau lovang atia wal upa nu na chuan kan sazuki phir nei tumin kan khuwa chin bi tur iron tira chumi nuwa mual ka ngai pasal tha salu le lu lo po rang lova thing tum ru chuak tlan pui nul tok le ka mol le chak bere mo inti atharum ma chuan veng o thin te ron tir le boka italo nei itum na hian ti chevek thei che ti riang che atia lal chuan thu soi om zia chu rethiam ma sela athu soi tak chu a riat vek lo wangin zo na nei mit mengin amel ha mai pasal tha bong se chuan kho chung ani tabok nen ngoi renga om chu atlin tangang lo ni turani kan kho thlenga min phuar man hi chu in tuar ve khopang atia porsanga chuna monga lo kom zau pa in ngoi mai ro alo ti hluka anui zui kuk bok lal chuan enga tun thlenga in la phuar reng ni phel thuai ro ka khuwa ni tin thre chiang lo deuh nge ni ka pasal tha de kut phuar chunga in ron chom lu ngam mai chule an ti thale a ngura chan chi takani yang kan ron lu nei sur pui khuwa ni chuan kan thre chiang khop mai kan ria chian ema wanga ron lut kan ni bok dikna kong zo tur hian hlau kan nei lo ati mak maya lal chuan ani anu in soi turin soi zo to chuan in chuak the to ang katlang wal ten in thoman ria chuan the chuak thua yang cheu chu du sak takin ka hil ve chewani antia wal upa nu na chuan kan du huna ilal in hi kan chua sanang kan riak hial mai the itlang wal te chu in hiron nai lo sela anta na him jok nge yang atia lal chona vau zam mai don lo ti a chiang ta ni yang okidam deu zokin eng chu mo indu ber chu ni ta a an ti thale vela por luaya chuan avahan lem mai tak e khatia thadder level khan om zia nei lo ka thu phei chu ni se ilubur kha ka khong ke to nge yang i khosak dan lem lutu khaka huwa chi takani kapong swal zok don hial che monile tin anui du der boxi lova lalpo chwana ma in chung ma ni sela alaw ve de nge ni achang zui haulo walu pa chuan tun chia hi ka soi le ang kan sajuk ki phir hi tu laka ma hlo kan tum lova chu wangin nei tumin ruwa manasiam to ngai su inon na le ikhua thleng puat to na thlen thei tu che ani chu i oi lovani chuani tum lui zel theyang mong kon pasal tha te hian kan ti lo tur mangin tu ma kan vau ngai lo an ti le ka achiang boka lalpo chu atong chuak mai lovani chuti lai chuan khonbol upajan ria bar kham ma zual kam chia lalnu tuibur albe se lal in ron kai ma de pakhan ron lutin an lalpa le mi khwal te lo indin chil de uruna mu chuan khoilam khwal te nge in ni chule heu kan pasal tha te po chu enge thil om zia ni tangai khatia lal indin chil tak de urun mai ni aron tia he khon bolu pai tong thei zet mai ni ya kamatam hle bok lal chuan lo hui nai thuain lamtang thurwal pui tura du hle po anima na le abularon thlen rual chuan hei ti sual neya min ngain min zil antum ve deuh chu ani mel himo atia chu pa chuan nui hak pa hian khoilam mi nge mo in ni chule khokhat lal zil tur khopal lian in ngai deuh ti na ni yang mo eng thua mo kan lal chu zil in han tum ve sa soya thom dim lo je tin naron tia a mel la chu ada nge om thiam phian mai porsanga chuan kapu chu ile tal chak bat le mai kati ikam na lei tol thu fo don ani kha chil poi nga via vin karing alo tia chu pa chuan rang zet hian nau pang mai chu tia min han ti ve chu le tunge kani iria em han ti vin thatin ameng rum em mai le ngal porsanga chuan khai kapu tunge ini kan riat a tul lem love ikumbi tama wang khan za ngot chan turi om lovania
kumza tam po dam to ni la iril ruput mang le kho sa je na zir lo chuan tin thertiat point ka za ngai lovang che taril ru chia in zan phu lo alo ti zek maya por luaya lo nui huk upatong thom kha lal in hnai om upa in atang chuan lo thria in lal in nan ron pan ve nga la reilo te aron pen lutin lalpa engthil nge ni tangai in rol ring hle mai pakhat chuan aron tia tu manan chang lem lo mi khual mel chu mu vele sin ading deuh chota mi khual mo enge thil om zia han ti zui le in an hunga ron lut upadang te po chuan zona nei mel puin an lalpa chu an mel thap lalpo chuan lo hui nai le thuaya a mela po thamuang deuh sot ni in nalang wal upa nu na chuan ole kan soi tur kan soi zo to in ngam le zom lo la in thu ani kan kalange ti in nain hera kong kalam chu panin lal chuan in du to kin soya in chuak ngal mayang mo ka chana cheu in ngai thlave phodon lovem ni antia au pa ten om ve to awang na ril ro huai ta deuh nge ni walu pa nu na chu in herle le in an soi ta po che itlang wal te ron kal khom chung min ti khotlai tumani ero chuan tum buai du su thina an ron in barlu tani mai ilal tua le ache vel hi tuna tan chuan thina thangkam chua vekani ti riang che atia uparon lu thar te chuan tuma lal tuala an hmulo wangin dot mai ani thulal pa beng bula chuan an soya lalpo chuan nui deuh lek hian ngoi te min vau zam mai dona lo mole ka thupekin ka pasal thate in phuar nai han phel phot mai ula ka kam ka thave to don nia antia por luai chet mai han tum chu than ranga chuan lo khapin i pasal thate chu ti hian kan hruai ri zela i mamo vak point ka khelo thina khuralu turin ni tir chuak tu ania ati khau maya lalpo chuan chang let mai lo reilo te ngoi nuwa lal chu ron hoi chuakin kan saluin ti kha zukwar ki phir lu kha in ta tur ni lovin ka ta turani chu wangin ka kuta omma chu ka beizela kanun na po in tuar donin ka khomi pui zong na da kham po ngai sela ka top san chuang lowang ati tamaya athu soi chu pa te point makan ti deuh nge ni an mel ton zak hlom than ranga chuan chu iril ru tak mo ani chuan lal ni tla ki ni lo top mai kan tum dan kan thak ve nga le tuna tang chuan ilal na top ta tin walu pa nu na chu han mel zawa ani polo bu ngau mai lal chu han nui hokin kalal na thleng soi nging theya inin ngai tam mai lo atia chuti lai chuan tuala tangin tlangwal pakhat hian lalpa in chunga khodang sial an ron lut nge in thom kan hria dana buaina omem ni aron tia lal chuan chan maya han tuma por luai chuan lo chan khalin om kan buai nuai alo tia tuala tang chuan kan ron lut ve do ne aron ti zole chia tia na tuar tre that thomina zui ngal zat lal le upa ve te po chu an meng zau kok mai walu panu na chuan nui suk pa in thina thangdai perma saberani don kha atia pon lam thom chu ari nuai maya bak chelen hun vel ani to wangin melain chian thei to mangsi lova thalfang ron chuan alaman chui thiam bok si lo nen sur pui tlangwal te chu an hoi ruai ringot mayani sur puilal chu pai thak nge an tum deuh kha ania an lalpa thu mu an ni chia lo wangin an tim le deuh ma sela an zinga chuan tim ve hau lo an om ve tlat ngura chuan a u tele wal upa mel chu a chiar thiamania tikhan pon lam thom chu longai ven ula in chung hi chu ka kota da mai ro in tim deuh ti ka ria tin lal chu apan hnaya nai set chota din chilin ka salu nei nan imi te zong nun hlan i hrelo thu i soi khan i nuk a chat the ti hrelovem ni lal tha chuan ama ai point ami te ngai tu ama sa jok thina nang chuan i thil du chia i ngai tu hetiang mi lala in om reng chuan nun ron na luar mai nang ma in ilal nei ikal san don nge keiman ka kaltir don che ati chum mak maya
lal chuan khoya ma ka kal lovang I du du chutiro ka hlau hlek lowache alo tia ngura chuan ani anu ti le akol nam phoi chu arwala tlem tol nun zok pain hnuai deuh raya vai chuaka rang zetin lalpa hnung lama chuan tol kual ngalin akai za atlo pop a thing thinok chu a roka kol nam chu chuk tua ngalin kut katha ngam lo che ring em ni ngur ne zo wakaning haye kan ma tu lal ma anding changzo ngai lovang abeng bula chuan atia aminga soirik ta ka chuan lalpo chu mengkok mai ngur ne zo ming than kual dana hian diknia hriata chuan tu ma za pa nei lo lalpo ni sela thin tirim tu chu that mai thin ti kha ani tlat chi chu sur pui lalpo hian a hriat ve thowa wangin adin mun chu a thalo ti achiang ve ngal tlat khatiang nguran akol nama vai chuak chia kha upa vele lal chung ko hote chu an lo tre thota an thom chu lal twala tlangwal phi buai mek te po chuan an thret chiang hle lal ina lu lui tum te la chuan thalfang an dong ngau zel to mai si lal twal chu nai po an nai thangam to me ulova upa ho in hnuai tlan lu te la chu an thom are zui ngal zel mai le ngal ngura khan kol nam kha sa fu tuma vai chuak ani lo wangin lalpa ka asa thel thuak ringot kha ania ashoka tin chile ta ka chuan aminga chhal khum ta bok nen lal huai sen em alo ni bok si lova a hlau tak zet a pasal tha pahni te la che theian om to si lo pasal tha rum wunga chuan khatia beilet vengam lo tur chela ka invai vung viau ringot kha em ni ngam to ka kut phuar nei han phella din mun inanga dingin kanin ma chondo nemni I huai via vani chuan ingam ngei turani yang aron tia ngura chuan man mo su du nila kanin ma chonna rei to la tong ve zeli du chuan ngoi makro atia aron chan le tak zela chuan pora ani lo ngoi tir teu benga ti kham mai dim vaka ngai lo atia por sanga chet main por luai chuan nai vata pasal tharum wunga chu achi pa an chum bur mai chu thunnokin tong chuak tura omlo ni khorkhelo vina zoi der mai ani pasal tha bong se po chum vele dopin ani po chu athu sop ve ngal nuaya atho chuak theibik lo lalle upa te po an ngoi dak to maya chu ta ngura chuan nangni tha mai hi thil har ani haulova that ngot chevila kongro asut thui lem lo wangin omzenei lovin mi kan that mai ngai lo chu wangin ka soitong khan mithi khuwa pan thuai indu lovani chuan in vai yanin rilruin thak turani yang atia lal chuan I chem hila son photte engma soivengam po ani hleinem le atiloi deu ruta porsanga chuan hlau le sive suwa rongbol turpo hian huai senale fina nei ve hi angaya nang chuani nei lo ve ti achiang chu wangin ban san makro atia walu panu na chuan lal ini country chumi zona chuan za poiphu ma se iril ruput mang midang te nei chu tumna ikol tlat hi za iphu lovani that che ma ila thu chiang ria chuan tu man min dem hau lowang atia upa pakhat chuan indu in soitoa abak chu kan mo ani to thu in soito bok min chua san to mai ula kan loin ngai tua ve to zok don em niang aron ti ve dak daka porsanga chuan I soi ngai lovin kan ti tur chu kan ria ngoi makla itan mithi khopan na kong ain hong zau via vania atia pon lam thom chu ron ri hakin in bei thom ria tura ngal lalle upa te poin an beng chu antun ra mai than ranga chuan taya iti turlam chu ti thuai la thalo mo aron tia ngura chuan buk ngat pa in lalpa beng bula iriru chui thak donem lem chana hun lo ti ero I hrengei turani atia lal chuan thak turamin du tlat si chuan kan thak po ani yang chu ma sein tan nung dama kho chua sanero ahar to viau don ti in hreve thowang chu mo lo ti ve in lauru viau ma sela atlangwal te chuan an en liam mai ring lova chu chuan ngai ti thave deu a mele ero atilang du bik lem lo ral pora chuan
Taya idima maani kha aron ti ve zawa. Ngura chu lo bungatin lalpa ngong atin na chu anor na zual sawa athi ta sar mai. Chuta. Itlang val te chu ithunun turani. Chutia ni lo chuan thi sentam takaluanga nga. Atuar tu chu itlang val te an ni bokang atia. Lal chu pon lama chuak turin anor kalzuya. Lukan thlen chuan tua laman han thlir chu. Keiter walte thim zinga an lo phe chuak zok lai chu mu in. Sur pui tlang walte tre that thom po chu an riat mai hau lo. Khua athim to wangin lal chuan engma a mu fia ve theilova. Atlang walte na tuar tre thomero a khe chiang ve hle thung. Ngura chuan. Chu itlang walte thom chu i riamo. Itlan dar tira ni lo chuan thi sen tamzo ka luang nge yang. Tin ithi sen po atel don ti rebok ang che an tile chu palzam mai chia ni lo ti achiang to bok ne. Nator rep ai chuan ati deuh ni turani. Atlang walte chu kaldar vek turin atita a. Atlang walte tan mun sonat lan chiat tumna chi ani to tlat silo. Akhoma an chuan a himber to ti an reve tlat. Himzinga an rin lo nalamat trangin anon dok chuak zoka. Tuye mo chu an khoi fu manzi a boksi an mu ve thei boksi lo. Chu wangin tu ma an kal dar ngam to lovani ber. Lal chuan han aw non le thin ma sela omzia anei thei lem lova. Chu ta por luaya ain sum thei talo. Tua la zuang kha in. Kha le mong kon se chal kalo thoke ti in sur pui tlang wal te khom na chu abo tamaya. Atal tumahan vai kual pop mai chu an leng nol mayani. An tre chel chul bok. Ama chuan tal tir chu tha ti hlom hek lo le keiter wal te le an tlang wal te chu an tom na tanga ron tlan chua kin an in sa ta sia maya. An thom chu rap thak takani. Por sang le keisa ta ba ka ngura te point lu ka sanga tanga lo thlir top chu an kham khobik lovani ang. Lal chu walu palama nor phei thutin. Unun lo chel ve to te. Kan tlang wal te zinga tel ve ka chak tlat tin tua la tum thla. A thian te pahni point an zui rang hle. Thim zinga che thang ti taka mong kon tlang wal te chu an buai ve tlat lo. Chu sur pui tlang wal te tan chuan mang chia ani hot ome. Thom thria an hoi ve meu chuan thria man dong ngal zel ani maya lo in veng man an nitlat lo. Atam zong ni chungin atal buai zok an nitlat mai. Ngura te thian thumpo chuan tuma an thina tur khopin kuthak du lo ma sela an vai rop zela. An kaija tha cha sak chu an tum ber ani. An vai thlu ka piang te chu an kaija an tum chat zela. An tum ang takin kaija tha an sa cha sak po atam to hle. Himzinga buai lutuk lo ma sila in ngai hai pal thei ania wangin thom dang lam zet mai an chua zela. Chu chuan mi le sa a hria than tir theya. Sur pui tlang wal te chuan an ma chon te chu mong kon pasal tha le tlang wal te an ni ti an hria ta ka phei chuan an khotual ma ni sela an zam ti tlat. Mei cher chila thil ti chi ani bok si lo. An rutlan chedeu bok nen chuan an tan ti thei vak a om tlat lovani. An lal po chu abei dong ta niyang hui pap chung hian. In tlang wal te so top tir mai teu. Katlang wal te an tlu zo thei mayang. In thu chu ka zo mang atiya. Wal upa nu na chuan. Chu ti maya top tir thei ani to lo ti chu i hret hiam ve thowang chu. Hun thabo pel hi apoi thei viau renga sin. Atira khan thu oi ve ngal mai la tun hi thleng hau lowang alo tiya. Wal upa hina o chua sela chu an tlang wal te anin thiar filim ngal don ti chu arkhevek na a. In chir taka an lo chuan an ril ru hi an thak mai don lo ti. A hriat chian mawangin engma ala soidu lovani. Sur pui wal upa po malpui kak duai chungin khom turin anaw te chu aw lau lava. Por luaya talnat mawangin khom turin an chengam lovani ber. An khom lek chuan por luai tal tumandong zel mai siya. Thachak lutukin thato patal tum rol mai. Mi hring ta na man ruwa man po moi lo. Aron thole fur thin chu. Tu tan ma lo dan din chia ni lo tlatani.
sur pui tlangwal te po an leng nol zel mai tho chuak le thean om ngai hau lo le ngal sur pui valupa chuan tan kho tlatin om zia anei lo ti hrethiamin kan tlo me khongai nin ral thuam khalek niam teu ke ni point kan paye ati talau lau maya ngura te po chuan theve reng ma sela to pan latum hau lo an thiam chu an lawai fuwa mai an vai thon du der lo le ngala sur pui tlangwal za ve ze chu chet la zui thei to lo turin an tlu hial to an wal upa aw tak lau renga chuan wal upa hnu na point naw te chu an ral thuam lek niam turin ati ve ta a chuti an wal upa o an thria ta ka chuan tol hnungin an in beng dai zuya por luaya chuan awan kham om lo thin vele enga nge tu te po hian ka du khop ka mu ma tlom thuin aw chua pui mai thin le ka volum phiar thodon cheu nge kanin ngai tua le photang atia athu soi riale chu an thum hak ngura chuan sur pui tlangwal te chu lal tuala tol nai turati in an la thahnem viau na an tlom to awangin ti thei an nei to lo valupa hnu na chuan an laladin chil reng chung chuan chu tianga an che chan chu asoi talau lawa tlangwal te zinga an lal te ruwa man na hre ve lo chu atam zok ni in ani na taka chuan an wal upa le an pasal tha bak chu hria an om meu lo zo kani an thuria ta wanga an lal dem ngal mai te po an om nual o me mi pui te po in bei thoma om tak lova chuan ti deuh dak chunga ron dak chuakin wal upa hnu nan mei pui che a phalri tlat lo wangin thim hnuaya engma mu ve thei hek lo le thala de tran chau ani awangin chhor tham alani bok si lova lalmual sir lam dewa chuan anin hor khom ve lai ringot an niero mei cher chi te anoma wangin an kalna tur chu an mu thei maya walupa hnuna thu soi hreman te chu an phun sap mai lalpo chuan mi puite lung oi chia lo chu muthiamin lal a takni bi khek lo le mi puite hne na chuan ati dik lo ani thu le ain siam that to tur thu te chu asoi ve lau lawa tlangwal pakhat chuan ani le kan thian te tluta zo zai te hi engtin nge ni ve ta ang tu wanga hetianga om hinge an ni kan thria ta ka chuan tun ma tanga min lua reng to tu ka soi chuak ngal te ang kan lalpa hiana du anei thena turani chuan ami puite min ngai tua to ngai lo anu puine na tura le afaparan ngo zon chung changa po kan hriat vekha khatiang thil kha thleng to lo se ka du hle ani aron ti ta ka chuan midang poinan lalan du khop lo na chu an ron soi ve sap an lalparo rel dan du khop lo an lo tam viau mai hetianga an ron soi ngam chan hi chu mongkon pasal tha ten khodang laka an thil ti to dan an hriat wangani lalpo chuan soi ve turar khe to lova athin erok arim ru hle mongkon tlangwal te omlo huna engtine moti nge po atum ru hle ani chutiang velangai tualai chuan wal upa hnu na chuan ani le in lal hilal tan lapom theize lemle nge lal dang thazo kindu induang ang chu thil thleng tur ani bokang ti in nichin loka an lalin adu anei theina tur chuan ami puite zong nunna da khampo ania lo thu asoi chuak zui boka chutiang thun han hriat le ta ka phei chuan an lal chunga vuina nei san lo tam ve bok nen an ngoi thap an ril ru tak an soi chuak hre deu ani me surpui pasal tha room vunga akhomi ten an lalpa ui sathiam an ti fiam thin chu aron nui lui wara in tho a de vemni du ti theya in ngai chu nang ni nge hi in ni e kan lali kan lalung oi pui viau mai min kian san thuai jok teu aron tia asoi zo chia tia mi puyom na tang chuan engemo kalo soi ve lok te ang ron ti thom a oma an ngoi zui thap pakumbi tam deuh to hi mei chernen ron kal ma ba vin mong kon ke te din khom na kiang maya chuan ron dinga kan lalpa hi lal ani tira kha chuan ani ai lal thai an om thei don emoni ti turin arorel na kha alaya huna local dewa miduam le pam ham em awm na pianga buaina chok chuak ve zia thin kol thanga khon bol uparu ata ka tang hian ami zia in thak ta daya mei thai le farha ten endong le mu sitan tok na sa a
lalmuala om le mundanga om te zinga in thiar na ron omin tu na phei chuan mina zong tan lalmuali dai mai ngam poni to lo chu tiang kara khosak reng chu dam chung hun nei tlem to ke ni ang tan chuan rem na ma chon reng ang mai kan ni ke chuan laldang le khon bol upadang nuai om hi ka du ber ka thain tlin ngat selang chuan he khuwa ka pem chua san na hi arei to khopang aron tia pakhatina ron soipo ta ka chuan midang te po ron tong chuakin lal tharan du thu chu an aw pui talau lau mai lal le upa te po chuan hoi lol hi ani ber o me pasal tharum vunga chuan mimol ho tha vek tlakin ni aron tia tlangwal pakhat chuan pasal tha te u khodanga in che to thin dan kan ria chu wangin zanin la hian lal thar kan nei theina turin min pui kan ngai ta ni hi kan laka tang chuan buaina in nei to lowang aron tia rang zetin pasal tharum vunga chuan ka that khopang che ma ni lal pai thlak du mi om her lutuk dam reng thlak poini lo alo ti man moa ngura chuan pasal tharum vunga chu panhnai thuain tuala the thlat troka atum thlazui ve ngal bok akut phuana chu phel sak molin nang hi ikamakal ma thlat in mal be khai soi fo ani lom ni kha tuna hian kan sing fel nga lang kan dik lovani e ti ta ka ruanga por zo ga le tan fo mai chu atia aphuarna phel sak zowa chuan sempe tura tin por sanga chuan rang takin sur pui tlangwal te pai chu charin athe pheya walu pa hnu na chuan mei pui chhep turin ati ve ngal bok sur pui tlangwal te po chu an pherang wat viau mai chunzom le zel tur